Jimmy mi zen hi kumsang khazakwa sumkwa pahni meni kwa khana lo pianga Lewisham London England rama apianga ni an unau hi pakwala yania chung kurwal taka piang le seilia nania Jimmy hi anau panlaya changto rengin nau pangdu le harwang tak ani china anui du in smiling face nga takani bok skula po chuan Jimmy chu ahlim theya wangle fiam thu adu ema wangin melshiat le chian anga thei hleya an skula chuan alar ve hle ani konga mi ato reng chuan chataka bia in chibaya bok china ama shetu te point Jimmy chu belavin an kalpil mai ngai lawani ti du da tok no pangte tan ading china no pang chaklo zok te chu alo chan chin hle ani mi hlim lo mel pu chu nuam atilo ani bera tilhim sham dan angai to chin ani Jimmy hi asang veu boka kumsom parukle ka upa ani in fit rukle in chili la sang ani ya a school kalna po big friendly giant in an kau chin bokani Jimmy hian apa chu karto pa na atho pui china an veng nu hopo in angil ne izale a fel zia hi an soi cham chi chin bokani an chung kwa hi catholic caution ru takan nia sunday apiangin an chung kwa hi kim thapin biakina aning khom china chung ko in lungrwal takle in ngei takan ni bok Jimmy hi amonga zangin midang pui nuam ati chin hleya an chen oma hian Peter kumsum re pasare ya upa hi a cheng veya chu Peter in ko chu apo fai sak china he mai ba ka hian Peter pangpar hwan te po chu a in ko sak bok china ni he mai alani lo an biakina loi ve rwal ban lo pakhat po a bazar sak china ni Jimmy chunga poi khoina rap thlak tak thleng kan ngai thlak main kumsari liamta a thil theng i han ngai thla hole photte ang kumsang ni pakhat khan Jimmy unau pa a aya upa a u heri chu mi pa pakhat kumsom pathum mi Jake Ferry chuan mi zinga fiam thu tho nan mangin alo ti zak to a hemi hun lai hian Jimmy u mi pa hi kumsom chawa upa ani nge ani Jake Ferry chuan Jimmy u heri chu apuma takna takin anek saka a poisa nei chun chu alak sak boka ti chuan heri chuan ina a ho vele anule pate a shil ngala an fapa in chutia soisak atok chu Jimmy nu le pate lung a oilo hle maya ti chuan an skula kalin Jake Ferry chu an va hekta ani Jake Ferry chu school thu nei tu ten an shem zui bokani he thil thlen nu kumsang ni pathum kumni alo liam le chuan Jimmy u Harry le Jake te chu anin tong le ta a Harry po kumsom pathum atling ve thuak to a Jake po kumsom pangami ani ve to bokani hetia anin ton le chumpo hian Jake chuan kumliam ta a Harry chung ten skula an heka wang khan alung oilo na atilang hleya Harry ne na chuan engwangin nge min hek ti in a oma a chama a vau boka chumi nu chuan Jake chuan Harry oma a hnekle ta mia mayani hetia kumtam tak aliam nu po an fapa lo soi sale tu hi Harry nu le pa te chuan ngoi bo pui mai chi ni in an shetalawa ti chuan police ne na an report ta ani police te chuan an report don bo zoin Jake te ina chuan an kala kumtling lo mai alania wangin a hlau theinan le asim theinan Jake chu chatakin an zilta ani kumsang ni pariat mai ne kwa khan Harry now Jimmy chu a kumsom paruk birthday ani awangin alumna party an basaya Jimmy le a chante chu leng chhuakin chian hawa loman tumani party chu nuam ta ka mangin Jimmy chu ina a hole maya atuk jing me ni soma chuan phur taka thawin kumsom paruk atlin to wang chuan alum nan scratch card chu leitura chwa atuma choma lamdar som pakhat le achan vevela chuan Jimmy le a u Harry te chu chhuakin scratch card chu leiturin an kala anveng bakeria an kal masa a chutia bakeria an kalai chuan ani kumsom pakomi Jake Ferry bok chuan aron mule tak ni Jimmy ma chuan dingin omson ro ka kalnai dal ti in ngei tak chuan a bia a Jimmy chuan chutia moilo le ngei taka betu tho choi chu enga ma alo ngai bik haup lawa Jimmy chu ache son lawa wangin Jake chuan Jimmy nek sok pa chuan kalpela tuma chu vele Jimmy chuan nungchang iwashilo ve ti in changa chuta che chuan Jake Ferry chuan aje chalo tak chu aron chwale ta a Jake chuan dor chunga chuan Jimmy le Harry te chu a au khum tawak waka an unau chuan a vau boka ngei takin a chong khum shep bokani chutia thiamlo na po anei lo laya Jake khosak dan chuan Jimmy thin chu a kheita zaka ti chuan Jimmy chuan amo chhon veta ani Jake chuan pona chhuaka inswal puya Jimmy chu asom vela
nima sela chu Jimmy mizia ani tatlo chataka boina chin fel chu a chin dan le cha ati dan zo kani tlatani Jimmy hi no panglema se ataksa alianin asang zok daya han chawlo le han hnelo tur chu ani bik lawani Jake hi fit nga le inchekwa chaw ani rain Jimmy ero fit druk le inchili zeta sangani ya Jake chuan dorpona chuan Jimmy te unau chu chaw takina lo nga ka nimasela anni unau chuan chutyang ti chu antum velo thung ti chuan Jimmy u heri chuan an unau pa kumsom ni pasari upa tomi chu avakol te topa chutia phone manglai chu pona changin Jake chuan alo mu fo leya an hek le don ni anga in bakery chunga chuan tan lut leya Jimmy le heri te unau chu plastic no chuan avom ta ani chuta zet chuan mi fel tak Jimmy point ngoi mai chu harsa ative da tlat an unau chuan an thawa Jake chu adu angein anin swal puita ani anin swal na hian bakery bungrua chenkhat anti chet nuala wangin boina chok chuak jok tu Jake chu midanglo vete chuan pona an pot chuaka nimasela minute ni thumvel nuwa chuan avoi thumnan Jake bok chu bakery chunga chuan ron lut lein akuta thir engemo aron keng to bok Jake chuan a thir ken mangin Jimmy te unau chu ava bele ta a Jimmy chu abana sein a chakseya Jake thir ken chu aloman be saka chutia Jimmy an olsam taka a thir ken aman be saka wang chuan Jake soidanin achi aita aniome ti chuan abula glass tray chang takom chula in Jimmy luwa chuan avom ta ani chu glass tray chuan Jimmy mai a fu rual chuan ake ngal tora glass tray ke la chu a siam bok nen ake ruala atlak na chuan Jimmy ngong azei fu da hlo maya chu vele Jimmy ngong atangin thisen tam tak aron chuak ngala chu Jake chuan mu in a hlauta a bakery atang chuan tlan chuakin Jimmy te unau chu atlan bo santa ani thisen tam tak chuak chung chuan Jimmy chu bakery chung pintana thildana ka board lian taka chuan theilowa lutin an kalhnan ngala hetia ati chan chu Jake kha aron lete pal chuan ain veng theidon silova biruk na tur azong ani hil thlen nu reilo te a chuan Jimmy au tomi po bakery a aron thlenga tomi chuan anau thisen tam tak nena ka board chunga lo om chu a hmuwa tomi bana chuan Jimmy a chu alet top towa Tommy line a thei topin anau thisen chuak chu ti top tomin a hubboka ambulance po kol ngal niin aron thleng ngal thwaya nimasela paramedics ten Jimmy chu Chantuma anbe ma hovin a thok alo top to ani Jake fari chuan atuka chau Jimmy chu a thatti a she chuaka a she chwa dan po hi anu in a shilani ome ti chuan Jimmy a thi nu ni lina chuan Jake chuan biruk reng chu thil thei ni a shelavin police ne na ain peta ani nimasela jury te chuan Jimmy te unawin chataka shila kalbo san tura anti hnupuwa bakeria boina siam tura voihni ngot alet le awang chuan akhonga ina dil chu anpum saklawa ti chuan Jake Ferry chu kumsom paruka upa Jimmy mi zen chunga twal thina thleng chungchanga thiamlo chantir anita a damchung lung intang tura achung thu relania perola chhuak tur po in kumsom palital chu lung ina hun a hmana ngai don ani he case chau hi police ten Jake an mel shatna anilawa Jimmy a tha ma kumsang ni pali khan a chanten school naupang an suama naupang pakhat phei chu chemte ya angonga tinin an lo vo to bokani chu mai ba ka kumsom paruk leka upa ani in Greenwich Park ka midang alo suam boka ti chuan kumsang ni paruk khan me chenau pang kumsom pathum leka upa chu apung swala wangin thasom pare chung jela khung alo ni to bokani awana ya siamin no pang chung te chuan an fanu chu mi zong shata pong swalani chu phaulan du lovin Jake case chu an withdraw saka ti chuan thasom pare chau atan pha ta ani kumsang ni pakwa khan Jimmy chung te chuan Jimmy mingin charity foundation andina kumsang ni pakwa khan Jimmy chung te chuan Jimmy mingin charity foundation te andina tunhnuwa hian for Jimmy foundation te shada ni bok tunhlengin he foundation hi anla active website chanpo an nei bokani Jimmy chunga thil thlenga wang hian Jimmy chung te chuan Jimmy anga to swal tok no pangte tan na sataka mala in thil tam tak Jimmy ming hian anti ani